Tan nghal ang aw. Tun tumah hian Pi Siamte nena vawi 23 na tur thu kan rawn nei leh dawn a, amah thu tam tak a awm a, chung chu kan ngaithla chho dawn a ni. Inkawm hnawng tha tak mai te min siam sak thin a, hei buai chung chungin ka lawm em em mai ngaithlatute pawn a inlo hlawkpui ngei kha kan beisei bawk a ni. Awle Pi Siamte chibai le. Awle chibai le. Kan thuah han lut chho dawn mai la nangmah thu awm te tiang khan ang chhui leh la zawhna tur awm a ni leh kan inzawt chho zel mai dawn nia aw. Umm kan thu luh hmain maw lawmthu ka hrilh veng che aw. Awle. I kum te hian lawmthu him hrilh reng che keilah hi ka ri pawp pawp zel a zanin chu i zarah hei Lalpan thu tam tak min puan tir a a ropui ka ti a hei tunah hian 23 na kan lo thleng dawn der tawh mai a a chhan chu tam tak te pawhin kan inkawmna te hi in lo nghak hlel tih kan hria a amaherawh chu mahni thu a kal kan ni lova Lalpa hun ruat ang zel a ke pen kan nih avang khanin a lo chat lak deuh pawh a ni maithei a. Chuanin tun tumah hian ka sawi duh chu hei thu tam tak Lalpan min puan tir tawh a, khang zawng zawng kan thu puan chhuah zawng zawng te kha in lo ngaihven a, in lo ngaihsak a, kha kan thu puanah khanin in lo din ngheh tlat a, a zawmtu in lo nih chuanin Pathian ram luh theihna Lalpan min puan tir tawh a ni. Chuan zanin pawh hi ka number Ka tih ka tih 23 na tur kha a lo ni reng tawh mai a, chu chu hemi hian eng emaw awmzia hi rawn nei leh mai thei a ni te kha keimah lama nih chu maw zan inah pawh chutiang zawng deuh chuan keimah awma amaherawh chu step tharin kan kal mai thei a, a then lah in December tun thla ni 24 hnih ngai thim mi thianghlim lawr a thleng dawn tih ang che maw tiang te vel kha an lo sawi lawk bawk sa eng ber hi nge rin tur a rin loh tur pawh hi ka hre lo a chu chu keimah a thil awm danah chuan tun 23 na zawh hi chuan enge gap enge maw chu awm leh ka ring a maw chu chu keimah lama ka rilru ngaihtuahna mai mai ania mahse Lalpa hi chu hun ruattu a nih ang hian a duh duh hianin hun hi a ruat zung zung a. A thu em em bawk a, ama remruat kan nghak leh zel bawk ang a maw chulaiah chuanin umm chu chu zan inah chuanin Bible chang rawn chhiar ka duh a, umm Rawmbunga Adama leh Krista tih hi chang 18 thu. Chutichuan sual pakhat avangin thiam loh chantirna rorelna chu mi zawng zawng chungah a lo awm a, chutiang bawkin Thil fel pakhat tih avangin nunna hmuh nan thiam chantirna thil thlawn pek chu mi zawng zawng chungah a lo awm. Mi pakhat tihmawh avang khan mi tam tak chu misual an lo ni ta a, chutiang bawkin mi pakhat tih awi avang khan mi tam tak chu mifel an lo ni ang. Lalpa thu a ni a, hei hi a ropui ka ti a. Zan ina Lalpan ih thu min puan tir tur zawng zawng te hi he thu hian a khai khawm a. A chhan chu kan inkawmna bul tanna ah khan thufing hmang a, Lalpan ih min koh chhuahna bul ber kha ih unau kara inrem lohna tuh tur tih kha he denomination leh party hi a ni tih Lalpan min lo ih puan tir tawh kha zan inah hian a ti fiah tur turin Lalpan ka hnenah thu min pe leh a, chu chu sawi loh theih loh dinhmunah ka ding ve a, ka khat ve thin a, amaherawh chu thil hi ngun takin ka ngaihtuah thin a, Lalpa thu nen hian ka buk thin a, sawi sual leh puan sual te pawh hi a hlauhawm em em a, ngun takin ka chik a, ka ngaihtuah a, ka suang tawh a, amaherawh chu ka thinlungah hianin enge a thi chuang lo a. Chu chu sawi ngei hi a ngai niin ka hria a, tin thil chi hrang hrang eh boruak ringtu intih te che vel te khawsak zia kan nitin nun te ka thlir atanga ih hei hi a confirm tu a lo ni zel a ni tih kha zan inah hianin ka sawi duh. A chhan chu a hma pawh khanin kha ih denomination chungchangah te pawh khati khan Lalpan ka thu ngaihthlak te khatiang khan min ultu ang khan ka thu Pathian thu tak ka ngaihthlak zawng zawng te hi hemi ang Zawng zel hian thil hi lo awm a ni. Chu a chhan chu Pathian thu te kan sawi a, a hmaa denomination huang chhunga awm te pawh tun kan thupuan inkar ringawtah pawh ih denomination huang chhunga awm thei lo hi an awm nual tawh a nih chu maw. Chu chu keimah in khati khan va awm rawh u ka pawh ka ti chuang lo mahse Lalpa thu zawk khan a thliar tak meuh meuh a. Tin tun hunah hian mak ka ti em em leh pakhat chu Pathian thutak rawn sawi reng reng te hi A zawng zawng a Amen hi ka nei a nih chu. A ropui ka ti a maw? Chu chu tuna sakhaw inkaihhruai dan te leh kan Berampu te demna zawng thu hi a tam em em a nih chu. Nangni pawn in lo ngaithla ve thin ang a, induh khawp lohna maw he kan inkhawm ringawt te, kan tawngtai ringawt te avanga kan nunah danglamna hmuh tur a awm loh zia tlangau hi an tam em em a. Kohhran rawngbawltu nih ringawt a tawk loh zia te, inkhawm ringawt a tawk loh zia te maw ka tia ang zawng zawng. Ih a chhan chu kan Pathian thahnem ngaihna hi ih Pathian thu tak puangtu te atang hian ka lo hmu thin a maw hei hi a tak tak ni tawh turin ka ngai anih chu chuanin ih tunah pawh hianin khami a bul tan nana ih ka rawn puan chhuah tawh kha khemi hmang hian Lalpan keimah min rawn dah a sak leh a chu chu kan puang anga kan sawi anga kan hriat tir anga an awih loh chuan kha kha chu kei a tih theih a ni tawh lo a a hriat tir ringawt kha ih kei chu ka tih theih tawk a ni a a bak zawng chu ih Lalpan a rel leh mai dawn a ni tih kha keimah thil awm dan a nih chu maw ih zanna kan thu chhiar atang khan chu chu tunah hianin kohhran chungchang hre lo hi an la tam em em a tam tak chu kan harh tawh a nih chu kohhran chungchangah hian maw chuanin ih harh lo hi kan la tam a Pathian thu tha tak tak rawn puang te pawh kohhran sawi chhia tih ang te kohhran chhuahsan tih a tawngkam kohhran nek zawnga thusawi tih ang zawng hi an la awm zel mai hi ka thinlung hi an ti na a nih chu maw an enge a thim tawp a nih chu. Chu chu nia thim thuah hnih a thleng mek ka tih ka lo puan te pawh kha ih vawiin atanga ka thu ngaihthlak a leh ka ka chhungril a ka ngaihtuahna atang chuan e engkim mai hi a lem leh a tak hi lo awm tak tak a ni hi ka tia maw hei umm thim thuah hnih pawh hi a lem leh a tak a lo awm leh tho a nih chu maw hei a chhan chu hmuh dan hi inang lo ta a ni chu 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 he Ih keimah ina ka rawn sawi tak thim thuah hnih ka rawn tih kha chu ih Kristian ten Pathian thu kan hriat lohna, kan hriat theih lohna hei tak hi kei chuan thim ka rawn tih kha a nih chu. Tunah pawh thutak kan puang a, kan hre thei lo reng reng. Korin a ziak ang khan maw Pathian thu chu thlarau nia van Pathian thlarau atang lo chuan a hriat fiah theih loh reng reng a lo ti tawp a nih kha maw. Khami vang khanin khami tak kha Johana ziakah pawh ih a lo sawi vek tawh a umm eng chu thim zingah a lo eng a chu chu thim in a hre lo a ti khami thim bible in a sawi tak kha keina thim ka tih thim original chu nia chuan ah thim duplicate zawk chu kan zawl nei tena thim an lo tih hi tih khan keimah ah ka dawng a ih chu chu in ngaihdan a nih leh ni loh kha chu ka hre lo a ih keima hnena thil thleng ania zaninah pawh hian ka rawn sel dawn cheu chuan kohhran chungchangah khanin a hmain kan lo sawi tawh a pawl ramah kan awm a chu chu kha pawl he kohhran kohhran an tih Presbyterian U_P_C khami denomination hming ho kha kohhran a ni lo kan tih tawh kha keimahni hi Lalpa kohhran ama zawmpui kan ni a kohhran chu Krista taksa a ni tur a ni tuna denomination hi Krista taksa a ni lo tih kha zan ina kan inkawmna lo ngaithla tute hi chuan lo hre vek ula ka duh khawp mai a chhan chu. Krista zawmpui peng kan ni tih kha grep hrui hmangin min teh khin a. Kristan a zawmpui pengah Presbyterian te UPC kha lam kha pakhat mah sawi lo. Ih chuvang chuan helai hi kei chu kan la hre chiang lo lutuk hi ka nat phah a fo mai a. Kohhran mek an ti a, Kohhran chhuahsan an ti a, mahse a ni lo. Kohhran a chhuahsan theih loh. Kan inkawmna hmasa khan tam tak ka lo sawi tawh a nih kha. Chu chu khami kha a tifiah tura Lalpana keimah a thu a rawn dah thar hi ih ka sawi cha ka sawi ngei pawh a ngai niin ka hria a. Chu chu tunah te khinana he thu hmang hian maw mi pakhat thu awih lohna avang khan mi zawng zawng mi sual. A chhan chu kha Presbyterian kha Kohhran a nih si chuan Presbyterian huang chhung kha Kohhran chu pakhat a ni tur a ni maw. Huang chhunga mi mi pakhat, mi mal pakhat pawh khan ruk emaw lo ru se, mi pawh lo ui rel se, Lalpa mithmuah chuan an vai khan hremna an tawk dawn. Chu chu he thu hian min ti fiah em em a nih chu. Chu chuan Kohhran hi mimal tin kan ni tih kha a ti fiah turin Lalpan kha kha min pe a, a hma a ka rawn puan kha a confirm na tur tun rawm bung rawm thu ah hian Lalpan hei hi min rawn pek a ni a, chu chu a chhan chu ih Kha Presbyterian emaw Baptist emaw kha kohhran anga kan ngaih chuan a chhunga awm zawng zawng khan a zar kan zo vek thei a ni. Tunah pawh keini pawh kan fel vang te, kan fin vang te, kan thianghlim vang te a Pathian ram lut tur kan ni lo a, Krista zawmpui peng kan nih avang zawka Pathian ram lut tur hi kan ni maw? Ama zarah finna ah te, felna ah te, thianghlimna ah te tih ang chiah khan Krista zawmpui peng kan nih chuan keimahni kha kohhran kan ni. Tichuan, ih, Kohhran a pawl ang khan kal dawn ta ang se, Lalpa thu awih hi a theih loh a nih chu maw? A chhan chu mitin kha, kha denomination huang chhunga mitin kha an thil tih a inang lo. Inang vek se lang chuan thu hran ni se. Khami-ah pawh khanin Lalpa ram thleng tur an awm a, thleng lo tur an awm dawn. Presbyterian pawl ang te, a pawl ang khan Lalpan tumah min rut dawn lo. Chuvang chuan Pawl a ni tih hi lo hria ula, chu chu ka duh khawp mai. Kohhran hming ang zawnga kan sawi pawh hi Lalpa rilru a na ngawt ang. Amen ti ngawt ang kan Pathian chuan maw. Chu chu helai thu avang khanin hemi thu hmang hian ka rawn sawi fiah duh a. Ih chuanin tunlai kan ram dinhmun hi kan thlir a, kan en a, Lalpa thu taka harh tawh reng reng te hian ram hi an rawn bei chat chat tawh mai a. Umm tunah pawh hian mi tam tak an awm. Ih chuanin eh engtik ni nge ka chiang tawh lo tah khan Khawzawlah hianin clinic free clinic an hawng a nih chu. Khami ringawt pawh kha tun hma zawng zawngin hei Khawzawlah hian kum 20 chuang ka lo awm tawh a. Free clinic te chu an an rawn hawng nasa lutuk doctor an rawn kal. Amaherawh chu tun tum zet hi chu Lalpan puan tur min pek atana a rawn buatsaih a ni tih kha ka lo hmu leh ta chat mai a ni chu. A chhan chu eh mi hi an tam tawp ta nih chu ih a rap a rap thlak hian a ni tawp ih mi kha in entir pawh kha sang a chuang a ni an ti nih chu maw ih Israel fate thla leh ran a pan a chawm zat deuh lawih ai tam deuh thaw zawk a nih chu maw mipui sang li hrai ta khatiang deuh khan chu chu ka hmuh chu ka Lalpana min hriat tir tak chu. Kan dam lo a nih chu maw? Kan ram hi a dam lo a nih chu. Khami ti chiang tur khan kha thil kha keimah khan a rawn nung leh ta tlat mai nih chu mak ka ti em em a. Kan in chho zawng zawng hetah damdawi in atang te chuan in au taina kan in hre phak dawn lo. Chutiang chu a ni chung khan khitah kawngpui sir motor hian a chho hemi Khawzawl district huam chhunga mi thingtlang khua chu an rawn kal vek ang deuh tho a ni mai maw? Chu chu a mak ka ti lutuk a, kan dam lo a ni. Chuan marawh chu, chu chu ka khawngaih a nih chu maw kei chuan ka khawngaih ta tlat mai nih chu. A hma a kan lo sawi tawh kha. Lalpa hi kan mamawh tawh lo a maw? Tidamtu Lalpa hi kan mamawh tawh lo a, a ai chuan mihring thiamna leh finna kan innghat vek tawh a. Chuan kan ram hruaitu te ah pawh mipui ho hi kan ti dik lo ka ti kei chu maw? Mipui hi ka dem tawp a nih chu. A chhan chu Kan ram hruaitute hi mihring ban pha chakna ringin chu a mite hian ih kha ih enge MLA ka lo dinna atang zel khan tun pawh hi thil Lalpan min hmuh tir zel a nih chu. Ih tunah pawh Lalpa thlang lo tute chunga Lalpa Lalpa hian in chungah Lalpa hi thlang lo mah ula Lalpan in chungah ro a rel dawn tho tho ka lo tih ka lo puan tawh kha. Lalpa hian amah thlang lo tu te chunga a rorel dan chu a turu bem bem tawh ngawt ang ka tih te kha ih tunah han thil hi enteh ka hmuh nih chu maw kha ka lo puan hmasak tawh pawh ṭam te hi lo thleng thut ang tih te ka ring ka tih te kha tunah hianin ih thlawh lai lo nei mi te rilru hi an mang ang tih thawm te youtube ah ka lo hmu leh a maw. Chu chu hreawm hi ka ti, sazu ina an buh a khawih chhiah dan te kha zan khat thil thu a an hnathawh dan zawng zawng ka ngaihtuah khan a sazu a chu ih khami zan kha chuan an hmu chuang lo a nih chu maw chhunah te pawh khatiang anga zan khat thil thu a sazu ih lo zau khat han chi chimit thei te chu chhunah te pawh hmuh tur te chu pahnih khat te chu hei awm awm ah ka ngai nih chu mahse hmu miah si lo khan tikhan zan khat thil thu a. an ti mang vek thei te kha a rap thlak ka ti. Chuan tui lian in a buh a lo tih chhiat tawh te thil hrang hrang ka ngaihtuah hian tun hi khami ka hriat chiah khan ih. Ṭam tlak kha maw Jakob-a a Josefa a leh buh pawl a kan vel a kha tia an tlah an eng loh khan a inṭan ta a tih kha maw? Kha kha keimah khan a lo awm ve ringawt a nih chu i hre. A hreawm chu ka ti ve khawp mai. Khami sazu ina buh a khawih vel thawm thang ka hriat chiah khan a inṭan ta tih kha ka thinlungah khan a rawn ri nih chu maw? Marawh chu hreawm chu ka tia, marawh chu puan a ngai si a. Heti khawp a Lalpan inralrinna tur thu min puan tir lai kara kan awi duh lo a nih chuan, tin kan ngaihven lo a nih chuan kha kha chu kei chu tih ngaihna ka hre tawh bik lo a maw? Ka phak tawk a, ka puan theih tawk Lalpana puang tura min tih ka ka a thu min dah sak te ih ka puang mai a, an lo awi lo a nih kha chuanin ih enge tih theih ka nei tawh lo. Chuvang chuan Lalpan kan Bible ah hian thawh harh a hawn teh a ti a, enge ngaihven rawh u teh a ti a, in thinlung zawng zawng a min zawn hunah min hmu ang tih a lo ti nasa lutuk. Mahse denomination huang chhung a lungawina Setanan hei hi min awm tleina ka tih kha maw? Khami avang hian Lalpa hi kan ngaihven lo a nih chu. Lalpa thu tak pawi kan ngaihven lo a nih chu, ngaihtha in kan awm a nih chu maw. Chu chu a pawi ka ti a, hreawm ka ti a, zan inah pawh hian Lalpan hei hi a ngai pawimawh a nih ka ring a, min puan tir leh na chhan hi maw. Nge ka tui thei sia ka thusawi hi a inkah pah leh nuai dawn. Chu chu kan ram hi a dam lo a ni, dam lo atang khan a chhan chu engti a mak ka ti em em chu maw, keimah hi min hmu a, in entir ve na nge min ti tawp a nih chu. Chuan u kei chu ka dam alawm hei na ka nei der si lo a i hre em i in en in entir tur hrim hrim ah hian a free a nih vang khan hei tam tak hi chu maw a nih ka ring in ring hlel nat chak ka ti mai ka sawi thiam lo maw mi na neih pawhin Lalpa hnenah damna thu kan puang a kan ka te in tichuan kan dam thin ni ngai a Ui, in entir tur hi amaw hi an ti vek hian ka hria, chhungkua kua in entir te maw hei chak vak tho si maw ka sawi thiam lo. Chutiang chu kan awm a nih chu, chungte chuan ka ngaihtuahna hi a ti thui lutuk a, chuanin ih kan thenawm nu phei chu ui in entir hi e a mak lutuk ih hei anmahni khua mi te kha in entir turin rawn kal ve maw an khua chu ka sawi lo a. Oi an fate entir tur an tih hi a inhlei lutuk a hauh reng an ngai a tih ni chu chungte chuan ka ngaihtuahna hi chu nat hi kan chak nge ka tih hrethiam a ni. Thlarau lampang chhut si lova kan taksa boral leh mai tur maw chhum rei lo te lo lang a boral leh mai tur kan nunna hi kan van he mihring nunna maw kan va han ngaihtuah tak em mahse kan thlarau Nakina kan chatuan hmun lam tur kan buaipui lo khan thil tam tak min ngaihtuah tir a maw? Hei bak bak a thim hi awmin ka hre lo a nih chu maw? Mahse, an inkhawm ve reng tho a, Kristian tha tak an ni ve tho. Chu chu ni thil tih hi a van pawimawh tak em? Chulai te chu pakhat leh enteh mak deuh chu maw? Ka puan tur ang chi hi hre hetiang tur hi tikhan Ka chaw tur tawk hi Lalpan min rawn pe thin a ni chu maw? A mak ti lutuk hei pawh hi maw? Keimah chuan a hming chu ka sawi chuang lo ang maw? Min rawn phone a ni chuan tunah han denomination huang chhungah awm tho a, a hma chuanin keipawh Roman Catholic ve tho ka ni a tia chuan aw a ni maw ka tia chuanin mahse tunah chuan Presbyterian ah ka awm a ti ni chu maw? Mahse keimah chuan Paul ram hi a tla fai vek tawh a tia ni chu. Chuan Paul ram a tla fai vek a tiang a ti nge mahse Paul chhungah khan a awm. Chuan enga ti nge tuna denomination sakhaw hruaitute leh rawngbawltute kan sawi kan sawi a, an tih dik loh te leh Pathian lung an tih awi loh thu te kan sawi kan sawi a, enga ti nge khami hung chhungah khan kan la awm ve tlat si? I hrethiam em? Umm chu kan Pathian thu chhiar khan a ti fiah vek tawh. Zar hi in zo thei a nih chu maw? Ih chuvang chuan khami khami in a rinna kha ih ring lo mite nen rual lo taka nghawng kawl bah dun a phal lo a, a duh si loh lai denomination ah khan engati nge awm reng tho? I hrethiam em? Chu tak chu ih Lalpana min pek chu Rephuan ih ah khan fapa mi pakhatin fapa pahnih a nei a, chuanin ih huana kal turin a fapa te kha a tir ve ve ta a, chuan pakhat chuan aw le ka pa ka kal ang a tia, chuan pakhat chuan ka kal dawn lo a tia, chuan pakhat chu a kal ka kal ka kal dawn titu kha a kal lo maw? Chuan i tawi zawngin awlsam zawhin ka rawn sawi mai a, kan hre vek tho ang a, Pathian thu hretu vek kan nia. Chuan pakhat zawk ka kal dawn lo titu kha chu a kal a nih chu maw? Tah khan tu zawk nge a pa ti lawm an tih chuan a taka va titu kha a ni ta a nih chu maw? Chuvang chuan ka thlunzawm love ka chuti love pawh ti mah ila kan awm tlat chuan kan thil tih ah khan a lang tho tho a nih chu maw? Chu chu ni rinna chu thil tih tel lo chuan thi a lo tih kha. Kan thil tih zel hmang kha ni tawh sia maw? Ih chuvang chuan dik lohna kan sawi kan sawi kan sawi mahse an zinga kan tel reng si chuan enge awmzia awm ka ti ta nih chu an zar kha a zo theih dawn a nih chu maw to zana kha to zana kha ka berul ih hnim lutuk hnim nena in to pawlh lutuk ka pawt palh kha te kha a rawn fiah ta uar uar mai nih chu maw hemi thu leh englo hmang hian chuvang chuan mi hi pawlah chhuak ru ka ti lo. Mahse, engatinge him lo leh tha lo tia sawi chung renga helaia kan la awm theih tlat chhan kha ka hrethiam thei ta lo a nih chu. A chhan chu tunah hian Lalpan min thliar ka tia, kei chu ka chhuak lam a ni lo, Lalpa thu avanga duh loh ka nia. Khatah pawh khanin a dik tak chuan Paul chhuah hi ka duh lo maw, ka duh lo thlawt a nih chu. Chhan chu ih ka nu ka nu hi awm a chu pawh chu ih Paul a chhuak a, Tah chuan denomination huang chhungah ka la awm tho a, tah chuanin Paul chhuah hrim hrim kha ka ngaina lo ka ti keimah khan maw ka nu pawn Siamte ngawi tak rawh i hre lo, tuna i chan ram hi e, Lalpa hian e a la dah chhuak dawn tho tho che min tih kha tunah han ka fiah ta uar uar mai nih chu. A chhan chu kei chu chhuah ka duh lo maw, a chhan chu ka ngai nep ve tho, ka ka chhuak dawn lo ka ti ka nuna min tih pawhin ih Ka chang ve nasa lutuk a nih chu. Mahse, kei chuan kei chu ka duh lo. Mahse, Lalpan ti khan ar talh dan chi khat chauh a awm lo maw? Lalpan ka him a duh a ni, min dah chhuak a ni. Chu chu nia kan Pathian rem remruattu hian ka tan rem a lo ruat a, ka boral hi a phal lo a ni tih hi. Chuan chu chu lo ni tawh se, chuan tunah pawh hei keimah ngei ngei pawh hi Zentil nge in Israel tih te maw? Tiang hi hei min rawn zawh min ei ui an tih mak lutuk a nih chu mak hi ka ti tawlh tawlh a maw buaipui lo tur hi kan la buaipui zel a nih chu Lalpa duh zawng eng nge ni tih lam kan buaipui lo nihna hi i hrethiam em a thenin Israel a thenin Zentel a thenin Ephraim maw i chu chu kan Pathian thu chuan engtinge tih Abraham a thlah te kan ni lawm tih khan hei lungmuang ringawt suh u tih nih chu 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 a ni tawh lo a ni, thil tih zel kha a ni tawh si a maw? Chu kan buaipui kha a tul lo, Pathian ram thlen theihna tur chu awm chuan a then kha a hma pawn kan sawi tawh Sabbath leh bat loh chungchang te pawh a ni vek tawh chuan ih tunah pawh hianin khati lampang kha keimah pawh kha min rawn ti tawp a nih chu hei a then chu upa te pawn nih ka ring a hei anmahni an thlalak vel an DP vela an dah hi hei Ih kawr chung nen hei suit nen an ni zaih zel a nih chu maw? Mihring tak tak te pawh an ni ang a, mi lehkha zirsang te pawh an nih ka ring a. Ih chuta tanga ka ngaihtuah tak chu aw Lalpa a taka min lo siam hi ka van lawm ka ti. Enteh kan at hian tih nuam tak leh thuawi tak hian a lo awm thei a nih chu maw? Hrinkel kawr chuan kha tih nuam tak leh thuawi tak khan a awm theih miah loh tih te hi ka zir chhuak a nih chu. Aw, zan in pawh i ka rilru te te chuan Lalpa a takin ka tawng leh mawlh mawlh mai a, min lo tih a te hi ka fan lawm ka tih ni chuan teh ka mawl te hi ka lawm tawlh tawlh a nih chu hrethiam em. Keimah hi enge ka fing lo hi lawm awm a nih chu. Thui deuh deuh Bible kal pel hian keimah mihring finna hian thil tam tak hi ka chhut ve ang a, ni lo lo hi ka lo sawi ve ang tih hi ka hlau hei ka mihring finna khan thil hi ka Bible kal pial pial hian thil hi ka chhui anga, hlauh loh tur tur te ka hlau ve ang tih kha ka hlau ta tlat mai nih chu maw. Hei thil tam tak mi thusawi zawng zawng ka ngaihtuah hian chu chu ih hmanzanah pawh ih ka pu pakhat chuanin Zentel nge i nih Israel min rawn tia mahse chhan dan tur pawh ka hre vak lo a, ih a kei chu Lalpa Beram ka ni a, aw ka hre thin chu zawng chu ni mai tiin ka chhang tawp a nih chu chhan ngaihna vak kha ka hre lo a amaherawh chu. Ka nihna ka inhriat chian em em chu ka beram ten ka aw an hre thin a tih kha ka nihna a ni nih chu maw beram ka ni a, Lalpa aw ka hria a, tunah pawh Lalpa aw ka hriat ang ang te ka rawn puang leh mai ta nih chu maw ih chu te chu ih ka lo sawi duh a chuanin tun ang laiah hianin thu chi hrang hrang ten an awm a, a then nihna an Pathian thu tak sawi te hi ngaihnawm ka lo ti a, a ropui ka ti a. Ih party ah pawh party A mi leh sa ram hruaitute pawh an inchek sal a, an indo tawn a, an inhirhngho a, hei tunah te pawh ih tam tak mahni infakin an thil tih dan tur te an intiam leh tawh a nih chu maw. Tichu helai ram te hi ih mla anga kan din lai te pawh khanin an intiamna zawng zawng te kha ka ngaihtuah a, Bible thu hi a lo thleng thin ka tih kha. Tunah pawh hianin A dik taka sawi chuan Pathian Lalpan rem a tih chuan tih lam ai chuan chumi khami chu kan tih ang a, hei tlin thu an tlin dawn thu hi a Congress emaw enge a zpm emaw mnf emaw pawh ni se an enge an tan hian kawl eng ang hian an sawi zel zel a nih chu maw engti an risk huai ka tia nih chu i hrethiam em? A dik chiah. Thil hi ka ngaihtuah thin a, enteh naktuk a enge thleng dawn a chin hria tunge awm thei tih te hi maw kan nunna chungah pawh thu kan neih loh zel. Enteh mi a hi kan tam tawp a nih chu. Ka buh zem ka ti lian ang a, chumi chu ka ti hei khatiang a Lalpa pawh rawn lo maw Lalpa mitmei pawh veng mang lo a tih tur sawi pawp pawp tuna party a mi tam tak hian ni vek tawh i hrethiam em Lalpa hming hi an lam khat teh mai nia aw lam mahse an ka chauhin an lam tih hi ka sawi duh kohhran mi tak tak te pawh speaker te pawh an tel in candidate ah hian sum leh Pathian rawngbâwl kawpna hmunah an lut a Lalpan a thawhpui loh chuan maw eng ang pawhin an mihring ban tha chakna hian dampa bial hi hruai that tum mahse an theih chuang lo ang. Lalpa hi zah rawh se, Lalpa hi tih rawh se. Lalpan rem a tih chuan te hi ti ve rawh se, kan Pathian hi maw a rilru na tawh dawn, kan tawng vaw tep tawh tunah pawh hian maw kei chu tiang lo a ka sawi chuan engtiah ka chang thei ka thin hi rawn rim thut thin a maw min lo hrethiam dawn a ka ni thut zel a maw ka inveng hman lo chu chu ka rilru na a ni chu tunah pawh ram hruai dan tur te khan an sawi pawp pawp a, inngaithlawm leh thuhnuai rawih tawngkam reng reng awm lo. A ni ber, a lian ber, a ti ber ang zawng zel khan an awm a. Chu chu lam hei mipui mipui lungawi lo vel ina zpm ina tianga kan ram thalai te zpm a an hlawhchham chuan keini bjp lo chu hmachhuan tur a awm lo, lo ti tawk lah bo lo maw? Khatiang ka hriat te khan aw khawbung a la ti ta deuh deuh ka tia maw keimah rilru dan chuanin kan ram kan ram te pawh hi Lalpa kutah kan hlan tak zet a ngai tawh a, ram hruaitu te pawhin eng pawh an tih dawn hian Lalpa hming hi lam hmasa sela Lalpan min kaihruai se chutiang khatiang te ti se thlarau thianghlim te hi sawm ve sela kan ram hi a buai nuai nuai lungawi lo thawm kut hnathawktu ni se lungawi lo thawm tap thawm Hriat tur a awm a, kawng zawh thawm hmuh tur a awm a, heti reng reng te chuan engtin nge kei chu kan dam khu chhuah thei ang ka tia maw? Chuvang chuan kan ram hruaitute hian Lalpa lam hi an thinlung hian a la hawi lo a ni tih hi heng zawng zawng a result atang hian ka lo hmu daih a maw? A chhan chu kan thil tih apiang hi a rah chhuak zel a, kan thil tih dik leh dik loh chu a rah rawn lang zel tawh dawn sia. A dahna an dah dawn ka tih tawh kha maw? Tunah pawh hian a rawn lang zel tawh ta a ni chu. Chu chu nachina ka sawi lai ram kha ka lo sawi ang. Umm Aadhaar card chungchang hi min rawn zawt nawlh nawlh leh thin a. Aw chu chu chumi chumi pawh chu tunah pawh hianin intih thaih tih thaih tu te pawh an lo awm a, an hming chu kan sawi lo vang a youtube ah hian Pathian lampang Lalpa lampang ngaihsak ho te chuan kan en vek ang a, ih channel tam tak te pawh hianin hei umm Pathian tiang kan ram Pathian ram thu hi an rawn puang nasa tawh lutuk a, heng te pawh hi a ropui ka ti a, hei thu chhe deuh deuh ang chi i hrethiam em? Ih a hma a ka ngaihthlak chhe pui pui in troll na ang chi te kha a tlem tawh Pathian thu lam hi ngaihthlak tur hi tam tawh lutuk a, hei pawh hi ih a ropui ka ti a, ih result tha hi a lang zel niin ka hre leh a maw. Chuan Adar chungchangah khanin vawiinah chu ih Naizawl Naizawl ka ti a mi pawhin a min rawn zawh leh chu Adar chungchang kha min rawn zawt leh a, ani pawh Adar a nei lo a maw hetiang US tih vel te pawh a nei lo vek a, chumi chu ka lo sawi leh duh chu. Pakhat ka lo sawi lawk ang hmuh thlak zan hi a rei thin si a, ka khawngaih khawp mai che, mahse min lo dawh hram hram la maw, pakhat point khat chiah ka lo sawi leh ang a, tunlai Adar kan buaipui em em leh tawh a, Pathian thu lam aiin Adar kan buaipui a, Pathian ram luh theihna ang ai chuan sakawlh te kan buaipui a, buaipui loh tur hi kan buaipui nasa tawh lutuk a nih chu. Hei hi ka duh lo em em mai a, hei hi sawi ngei ngei ngaiin ka hria a. Ih tunah pawh ih nakinah chuan hei Bible atanga an tin zawna ka hriat ber chu neih leh lei theih leh lei theih loh. Hralh khap tih khatiang chungchang vel atanga Adar hi an tin zawn niin ka hria a. Bible ah hian Lalpa hian ngai pawimawh se chuan aw Adar te hi lo siam tir suh te hi lo ti law law se la, ngati nge heng te hi a lo hmuh mai em maw ni aw tihna rilru te ka nei nih chu maw. Tunah pawh hian pakhatin Adar a rawn sawi tha a, kan an kan awi leh a, lehlam ah train an rawn sawi hlauhawm leh a, kan awi leh a, sakawlh te pawh ni se, sakawlh lo te pawh ni se, rilru bul bal nei lo kha kan inkawmna hmasa ka rawn sawi tawh kha. Khatiang ang chi kha kan awm. Tunah hian Pathian thu hi rawn ve ang u, finna kan tlak chham pawn Lalpa hnenah i dil ang u, mi in finna a tlak chham chuan hau lo leh ui lo petu hnenah dil sela piang tih te kan chhiar. Khatiang ang Thuzuk thi eng nge thutlukna pawh nei lo, rinna nghet tak tan chhan dik tak pawh nei lo a, rilru bal bul bal nei lo te chuan Lalpa lakah engmah chuan inbeisei suh se tih kha zainah hian hre nawn leh ila ka duh. Ni chu ni, ni lo chu ni lo a ni tawp mai ni. Zainah pawh ka lo sawi leh ang. Tunah hianin India khua leh tui kan ni a, i Aadhaar te chu India khua leh tui nihna te a nia, UID te pawh a ni a, i i min chhinchhiahna a ni a. He sal kan tan chhung hi chuanin kan neih a ngai alawm. A chhan chu a kan ram anmahni salah kan tang miau a, an thuhnuaiah kan awm miau a. Lo duh lo kawih sawi vel kha chu keimahni bawkin a hreawmna kha kan tuar dawn a nih chu. A chhan chu i Lalpan chu pawh chu min hrilh leh chu Israel fate kha Aikupta sala an tan chhung khan ih Aikupta mite khanin ih nge brick te an siam tir a tikhanin sal an ni miau a, an thu thu khan an awm ang. Amaherawh chu khati laia umm eng nge thu awih lo deuh kha chu hlak ten hlawh a nih kha maw. Khatiang chiah khan tunah hian India sala kan tan chhung hi chuan ti ve mai mai rawh u. Ih A ham thatna te pawh ei hmiah hmiah rawh u. Nakinah Lalpan Israel fate ang khan a hun tiamah chuan min hruai chhuak dawn tho tho. Tuna mahni leh mahni i lo in tih enge lo inthen thianghlim tum lutuk kha maw a harsa ni. I mahni hian engmah kan ti thei lo a nih chu. Lalpan a hunah chuan min la chhuak dawn. A hmain kan lo sawi tawh kan inkawmna hmasa pawh sari anga a hun tiam thlen hma a Kan lakna ang kha ni leh vek tawh tuna a dar lo buaipui te, sakawlh lo buaipui te hi maw? A hunah chuan Lalpan a thlen tir mai ang, kan Pathian hi a thu em? Lalpan thlen tir tur a tum hma hma lo buai kha chu maw in hahthlawn mai mai tih kha ka sawi duh. Israel fate pawh kha anmahni kha talchhuah tum khan an bei chuang hleinem. Lalpan a hmu vek a, an tawnna te a hmu vek a, a mite chu a hum leh mai dawn alawm. Tunah pawh hian Lalpa mi kan ni kan ti a, hnam thlan kan ni kan ti a, marawh chu India ramah kan la awm maw, India salah kan la awm, marawh chu kan zawl nei ten pen den ang pen den ang te pawh an lo ti a, independent hun hi a lo chhuak mai dawn, lo hmanhmawh suh u. Lalpa hun tiam thlen hma hmanhmawh deuh hi kan ti fuh dawn lo a nia. Chuvang chuanin in ngaihven ber tur chu nitin nunah Vawiin hian Lalpa duhzawng ka ti em tih kha in enfiah ang u. Ih chu chu a pawimawh lutuk a tuna ih ka rawn thu kena hi. A darah a lo buai tawh suh u. Buaipui tur zawk chu nitinah Lalpa duhzawng eng nge tih kha lo buaipui rawh u. A dar leh dar lo lamah kan buai leh a, mi thlaphang te pawh an awm tih ka hria a, ka thu ngaihthlak atanga comment na ah te. Chu tak chu a ni. Lalpa lo rawn rawh u, finna intlak chhan chuan Lalpan a pe ang cheu. Ih, mi ina an pe, mi pawh a pek theih chu keimah pawh a thu min pek, puan tur min pek te pawh hi Lalpan in tan pawh a ui lo. In dawr tak taka amah a full fill a in pek chuan ih a au tir ve thei cheu. Chu chu ni mai, Lalpan thlei bik a nei lo. Amah ngaihsak leh maw, beisei taka rinna tak taka zuitute hi chu maw Lalpa hian maw a khawih maw ih a thleng chilh chat chat tawh a nih chu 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 zan inah hianin ih ka rawn sawi duh a chuanin umm zan inah hianin chumi ih zawng chu lo ni phawt sela ih a next lam chu Lalpan ih ama min hruai dan ang zelin kan kal kan kal anga a awm dawn nge dawn lo pawh ka hre lo a chuanin zan inah hianin hla Nge rawn present leh chu ka duh a, tam takin nga tinge hlai rawn dah tawh loh te kha min ti a, nih chuvang chuanin ih kan inkawm hma lawk khanin ih hla pakhat kan record zuai a, minung ram tih kha a nia, Lalpan keima nuna ih thil ropui tak he hla minung ram hmang hian a sawi a, nih chuvang chuan hei keimah hi he hla ka ngaihthlak hian ka tui rel thin a, chu chu keimah anga ka nun anga ih. Enge hun harsa tak tak lo tuar tawh te pawh in awm ve ka ring a, he hla hi in lo hlawk pui a, in lo enge in harsatna te pawh a lo chhawk ve ngei cheu ka ring a, chuan zaninah hian he minung ram tih hla kha a ngaithla duh tu te leh kan inkawmna thu lo ngaithla tu te leh ka zai lo ngaithla tu te tana. ka rawn hlan dawn cheu ni. Umm khang zawng kha ih kan puan theih chu ni sela ih thil tam tak ka sawi dawn lo a, Lalpan point te te in min pe a, khami lai ram kha denomination ram leh Adar chungchang te khami avanga ih buai in awm aniang Lalpan khang zawng kha zan in tan chuan in ngaihthlak atana min puan tir chu a ni a, rilru bul bal fel tak ngaihtuahna nghet tak Krista lungpuia ding nghet thei turin kan thupuan te kha Lalpan Thlarau Thianghlimin min thawhpui se, mal min sawm sak se tih kha ka tangtai na a ni e. Umm e, a lawmawm hle mai kha. Thu pawimawh deuh mai ka rawn ngaithla leh a, a lawmawm tak zet a ni.